Kapatean atet laya thilton maktak min hril chu tuna karon soi tur hi kapatean atet laya thilton ania ngai thla kanom jok nan keima tonangin karon soi mai don ani ke hi kapian tira tanga danglam sa kania kapian hlim hian kangala mula tau sa ni ha kapian chua pui bok kapu hian kapiang chuak min hmurualin hei chu pasal tha tur min lo ti loka kapu po hi khokhat pasal tha chu ani ve ni katet lai engma kala riat ve ma chanchin chu du to kila keima na ka ton le ka riat te ho hi ka ngai tua le ta kala riat thei chin ho hi soita ila ka riat thei china ke hi ram lam nuam tiem em mai kania ka hun ol nei chu dai nai deuh le tlema rampil ril dewa ka mang zo ti la ka soi sual tamin karing lawani naupang harwang takle ram lam nuam tiem em mai chu kadam lo tatlat maya ka khomu te chu awai roi mai kanu le pa hian in pui an nga ka kanu le kapi le pu te chuan kadam lo chu minom pui chat mai kapu chuan kaboral mai chu a hlawem ema a thei top choin damdoi chi sang sang a hriatang ang chu nei le nei lo po ngai tu lovin min la khom saka heti lai hian kumriat vel chu kani ve to ome wan nei thak deuh main kadam chuak ta sama kapu po alom kher mai kadam atanga kar khat vel aliam hnu kaladam chian ma ho chuan kapu chu natlok po om lovin athi taringot mai ni khati lai khan han tor vak tan kala shelawa ma se makchu kati ve viau chuan ka hriani chuti hun lai vel chuan kanu le pa bula kalamu thina kapu thia tanga thakhat vela chuan kanin le avela chuan thomak pui pui hi ka hre tran ta ni atira chuan makati ve hle maya ma se a rei deuh hnu rama po ka kal le tran hnuah chuan makati ta vak lo tlai khat kadai wa kho chu kan khokot chua bungkunga chuan om chu an omin ka hre tatlat mai le a hnuai ka thlen chuan bungkung chu ka han en wanga atira chuan engma ka hmulowa kan en rei deuh ta kairo bung zara mi pahnih lo thu chu ka han hmuta ni han ti zui dan wa ka hriat lo wangin ka ho san ta ni ka hnung ngama chuan min zui tu omin ka hre tatlat maya ka hoilet zau zau thina ma se engma chu ka zuk mu chuang lawani kan ngai tua chu tianga kan khokot chua bunga lo om chu tu tenge an yang o ka ti vong vong maya kan khuwa chuan chu mi te omang chu ka ngai tua chuak zo lawani ka han mu mai kha chuan an lian du nem em maya an che zong pon bungzar kha anging luai mai kha nia bunga chuan ke nge po hoi tam kalolon to ni naupang dang po ni tin lon an oma puitling thim dona lo om ve ngot chu hria thiam har takani in ka thlen chuan ka ngai tuana ale ne ma wangin tlai danga tong du em thin kha ka ngoi de oreng maya kapa chuan engei hria ta ingoi rek mai ni ngai ti thalo lom min tia ke chuan engma ni lo ve tin ka lo changa kapa hena ka thil hriat hril chu ka du lawani keima nge na zon chua chu ka du dan ani kapu aboral tang khan kapi khor chuan ambula motorin min som thina kumno pangte manila kapiril ru tur ka ngai tua puin ka khongai ema chuwang chuan kapi bula chuan kamuta ni zantir kamu chu engemuni hian min mol tlat maya kaum dan chu kapi chuan a hriang ti ka hlau ema wangin ka in sum sham shama kapa chu zantira kan mudrualin aleng dai maya kele kanu le kapi chu ina kan ni chuti lai chuan kan kong kharin hong thom chu ka hreta kapa ni karinga ma se ke pen thom aw mi alo mai chu makkati hle mai chuti lai chuan kan pindana chuan palian pui pui pahni hi anon lut tamai kapi chuan a mu ve mi alowa kalau en reng lai chun pakha jok chuan miron ban ta thuak maya ke chu rang lu tukin
kapi pialama chuan ka zuang phei zok mai min ron man tum tupa po chuan a kut chu rang takin ala let lea kapi le kanu chu min ngai tuin an ron thau nga la enge ka hmu min zo chuan ka thil hmu chu ka soita ni kanu chuan idam kor hlima ithisen achak lo wanga ni kha hatim aya chuti lai chuan kan pindana chuan chumi te pahni po chu an la ve reng mai kamel shak shaka ma se kanu le kapi chu engma hmulo ang mai hian anom tlat mai le kapa leng chu aron ho ve a chumi te pahni po chu kapa aron thlen rual chuan an chuak ve ta ni an chuak tu le kapa ron lut chu anin su tok ve lo me ma se kapa po chuan engma chu aron hmu chuang lo wani chumi zan chuan kanin le avela chuan zandangang bokin thom chu om le ta ni dangai chuan ka ngai ven deuh ta ka chung te chuan kom dan chu kadam kor thisen chaklo wanga min ngai puya kero chuan ani lo ti ka hra chiang hle mai thung tu tenge an ni ang ti chu ka ngai tu na lua tu an ni zo ka kanin dap chuata khatiang khopa palian pahni thom po nei lawa ron lut mai kha amak ka ti top thei lawani atu ka chuan harwang takin ka thowa chuna chuan sikul ka kal vea school bana chuan kanule kapin rama kal an phal lo wangin ka thian tenen kholaya kanin fiama thimdona chuan kan ina tanga palian pui pui pahni ron chuak chu ka hmuwa ka en zui renga midang zong chuan an hmu ve lo ti chu an hoi hera chuna hriatani ka en zui zela an ni po chuan ka hmu ti chu an hre ve niang chu min ron en le zau zau zela ke chuan an hmu lo lai tangin ka zui zela kan khokot chua bunga chuan an thlok chho tamai an landana chuan mihring pa ngai ani lo ti chu a hriat hle maya han hlauna le han trina em ka nei lo an mani chu ka hre chiang chak zok tlat mai ni chumi te pahni bungkunga om chu kanen zui ngiang na chiang takin ka hmu thei lowa in lampan chuan ka hole ta ni reiwak lawa zan ria kan neya kan chu elai te chuan kanin le avel chu an ron tiri le thin bang ong atang te chuan ron bi le thina engma ka soi chuak lawa cho chu ka bar chhun zom mi mai cho kai khama chuan ka chuak nat maya kan kom thlang lam chu kain ngala engma ka hmulowa ina lu le mai tuma kain her chu ko chua lampana mi pahni kalman mo taka kal hlop hlop he ka hmule ta an mani chu hlaulo mai la mun fala wa bel chiang tur chon ka huai bik lawa ina chuan kalut zui lea ka chung te chuan mi lo en thap mai ka pi phei chuan karil lu chu abuai ni aring hial maya engma phei chu min zo tu lem lawani huna kal zela tuna phei chuan poli lai kaloni veta khang hun laya kami hmu te po kha ka hmu zui tangai lowa ram kal ka shata poli chau ni maila kum som chuang kani to ni kan khuwa poli thleng bak zirna hala om lowa ni khat chu kan zirtir tu pa in kan khopa hobin kan sikul an thuam thatma bak engemaw an bungrua an da khom na tur mau putarotani pol thum le poli mi pa zong zong chu rama kan kala a thenin thing an sa tanga a thenin mau ke chuan thing kapudona ni kan thil siam tur ban sa tur zinga kan zirtir tu pa chuan min ruata ti chuan ram lam chu mani thati na zon lam thewa kan panta ni ke chuan kan khokot chua lam kapana thil thingil zai mai hi ka sa ta ka huwa khelai chuan ka hnung lama chuan thom ka hrele thina tuma hmu tur chu anom bok si lo ka thing sa nen chuan kholam chu ka pan le ta zo ka ni heti hun lai hian manin sa te ka pel ngam towa ther hlo eng mo chu ka hon ve to thina ni school kan ban chuan chhun lama ka thom hriat chu fia ngei ka du ta ina silai kala chhuna ka thing sa na lam chu ka pan ta ni ka wa thlen chuan ni po ala sang viu maya engma hnu ma ka hmu lo wang chuan sapel tlang ngal mai chu ka du ta ni
kan va kuala ka thlang luka chuan si ni chi alo tui lo nam chua ve thin na hi alo oma chuta chuan sanu tharavak lo po alo om ve thinga chuan lonin ka chang zui ta ni reife ka thut nu khuwa po athim don nai to a chuan ka thlang lama chuan thom chu ka hrele ta chu thom chu aron hnai zela si aron thlen dona chuan aron ridup dup to mai makkati hle maya sakein min ti thayani te karing rum rum mai chu thom chu are le ngal mak maya chulai mun chu are ngal tlok tlok mai bok ka thlang dewa chuan ama ka mu thin te pahni kha ka mu le tatlat mai le anni pahni chuan khodang hoilek lo hian miron panding ngala keipo chuan kalo en tok mai kabul anron thleng chu kaumna thinga kala thureng chung chuan chumi te pahni chu ke ai mai nan la sang ka hria hlaumi lovin anmi ta tak chuan kalo en reng maya anmi menga chuan thinrim mel hmu tur om lova min ti na tum mel point anom chuang lovani pakhat zo chuan kahminga min kawin nang hi ipian tira tangin ti hlum che kan tuma an chan chu ipu khan atlangwa line kan chena min suwa samsaka kan thian te zong zong in min tlan chiat sana keini po ipu hlau khan hun rei takan bi bowa ipu chunga phuba lak ngei tumin kan ron let le ta ni ipu chuan nupui nei in fa hiala lo nei to a ipa te unawa kan tana nok sak tur anom lo wangin kan ngoi san le tari ni chumi nuwa chuan nang hi lo pianga mi mak tak le huai sen takini mai ba ka ipu khan amal somna zong zong chu nangma hena wur chea chumi kan riat chuan nang ti hlum che hi kan tum ta ni na takin kan siam chea ma se ipu khan englai maina kalsan ngai lo che wangin kan ti theilo wa anuwa ipu kha ataksa achak tok to lo wangin kan ti hlum ta ni chumi nuwa chuan nang hi karon pan le chea min hlauna pakhat ma inei lo wangin kan ti theilo wa chu wanga tun thlenga la damini min tia chu pa bok chuan soizom lein tuna chuan in chung ko le ke ni in kara hian boina om to lo se kan tia wangin kan kalsan don chewa chumi ma chuan kan mal somna chete kan nu chia ve cheu kan tua wangin kan ron pan le ta che ni ati le ta kasam chu aron chul thuak maya an bo zui ngal mak mai bok ke chuan kapu thatu te chu tianga ka kaltir mai chu makain ti jok hle maya in lam chu kapana kalkonga chuan eng mo chu ka ngai tu khira kapen te chu zang hok hian kain hria hunakal zela kan khuwa poli thleng ba kalna tur om hek lo le sikul ka chola nupui te nein fa te hial kaneya kapu thatu te chu ka zong thina ma se an nuemo an chine mo taknial po ka hrezui to lowa sa hi ka kap theim ema ton nu sarkar in ramsa le nung cha te an hum halma kha chuan kan khuwa sakap theiber kan i thina khang mi ten mal min somna sa chak mi lo ton nu thleng hian chhor chang hi kalanga thina ni hlia pui rama thil thleng makte bai si thang luaya thing thlu to ding le kum sang kha zakwa samsari pali khan pol ranga khodai bul lok lawata nan thea puro nuna lawa chuan thing thlu kar lian zet mai azung te po pir deuh huang mai abula thluk san na khuar po sangalin in bolnan te po an man a thing po ro vek to nia lawa walai chuan atang te chu a hloi fai vek to wa chapa chuan atu zu mai ni chu thing thlu be chan chuan bek te an zara kar thum chung vel an man nuwa chuan nikhat an va phele chuan chu thing thlu to a be chana bek te an zana chu alo ding le talu mai ni makan ti hle maya mi te point anen hoi hoi ani keipo hian kawa in veya mak takani tu ti nge ni tang le thing luang bo kum sang kha chakwa sanga pahni khan pusiama si kama pisap toite lepui bek te bula thing tu luang akham phe zonga mu
lian zet mai leivung dol tu chu zan khat thil thua alo bo dai maya alum na le tleng na om nu ma aum bok si lo mi nan la niang ti turin mi pangatan po hanlak zo mai chi ani lowa thing har le mishing nu ma lang om bok si lowa tu lak bo nge ni tang le thing luang om ve thung kum sang kha zako somruk pariat khan helai mual bul lok hi pural to na ten lei pueta nan ne ya fawang lain an lo lu lama tang chuan thing luang uipum tiat vel hi aron tleng thla thlai le bu ti chemi lovin atleng zela an lo monga zola te po chuna tleng zela an lo monga pusiama si korbul oila ya tak chuna ding chawani amakna chu zola ding lawa atleng tlang zel mai khani awoi lai tak korbula ading le loi si hi amakna niya norkal tu awmani anti ya zol hi hantleng na chi ani lawa azol zaw viawani ome tu norkal nge nitang le rohung lian an da son kumsang ni paruk khan mong siram chu lawatan the niya tuimarul lui kam chu upasanga tenan neya alo hi akang thavak lawa tlema kang thadeu lai chau chu thlai munata nan siamani July ni kuwa ninga ni tlaya upasanga chu thlai ra lo turina wakala an thlai muna chuan rohung kar thar hung mai hi hung ni hi aluin hung ro ringot mai alian jok phe hi chu patling somnga tan po choi zo ro la ni lawa ate jok po hi lian takani maktin rohunga chon han lona tunge he tianga kalowa handa lason lewat ro tina awa a ho santani atu ka chuan achung te le midang te point anjuk en vea makan ti hlum khop mai akar le ni lai ni a chuan hawa chuan on deuh hu mai hian alo omson le ta ni tu dange ni tang le sadang lam tak mai chu bai thang zaliana karbi rama missionary kanom lain sadang lam takan soi thin kongkong ma anti hi muka chak em thina pakhat le chu konglong pa antia kan thopui samuel hense soidan chuan nc hi la lo halnin ram samak tak mai basalaina khura sadang lam tak an khuwa mi ten an man thuan soya mishing pian mang angania mei cheser ang ani ba ka nute nei liana amalama chuan ipter ang taka omveya mishing kong thleng vela sangania arimana hle maya tina soyani engma ai du lo wangin ni thum nu an chua le thu asoi thina karbi howin kongkong ma hanti ani tin karbi ang long chim thlang jerikin ding khuwa kan sikul lo pang pakhat pa chuan hetiang ramsa aka thu asoi tlat mai bazar ni a chun sakap tu chu afapa tloina lo kala kalo zota churam sa chu thingkunga panga velan lo oma min vau ve khang langa pakhat chu ka ka pani tin min shila churam sa chu kongkong ma anti chu niya aru chu atoem ema ashala avun chu kala nei hatia avun chu kadil taringut maya miron petani avun chu ka tong chena malik he niya adum hlar mai he niya ako jung tang te chu alian thawiu maya he sa hi apachala niya mei po nei lowa apian mang chu mishinga ane mawangin mite anti mai thin bok chu savun chu reipo ka kol man lowa singat bo secretary reverend lalpiang le upa sele thanga an local chu kalo entira reverend lalpiang chuan mindila a hona ka office a katar dona tia tuna hian ala nem ka hreto lowani tin konglong pa salian tak mul thur mai kaiza thlep nei lo kezung tang mu mal tak nei lo omboka kezi za ai ri te po ania sairwal zinga antlawe thina sainen hian anin chen vel viawani anti thina ni sakol takan nia sawang takero chun ni ka thlenin nu chuan chu tiang chu ambal hla ei lai an ka pa chuero chu ala te deu
papahni in an ron zona satui takani tin min hrilani ka thopui MTC hlui point chu tiang sa chu sadang nen an in suala korat luhluma khotlangin kanchana asa tui khop mai ti min hril bok kabiala kho pakhata papakhat mitper hrui chatur po aron honga chu sa chu pahni an ni hatia engma hon lovin alo ho le ni hengram sa chini te hi alian zok hi move chi lo maila ate zok hi afun ka move ani awangin karon soi ve ni e mishing pian mangang tak mai zote tiat lek po anom ka thlenin nu chuan chu tiang chu abal lai lai an ka pa chuero chu ala te deuh papahnin an ron zona satui takani tin min hrilani kha mumanga kan thil ti hi kan tharau ti ni theima yangem kapungur chiama mumang le ataka thil thleng hi ama soidanin ka handange manzan khan kamanga kan komchak pulai te arin noya kalo oma arin chuat onga ka kuzen lutin RK ate kaman fiam vel thina chutianga ka ti chuan ar ho hlau chu anai chu mai thina anei tupa pulaya chuan hey tin an bang te chu abeng re dup thina chutianga aben chung chuan ka kut chu kala thla thina aben zo vele ka zen chole mai thina ar ho hlau chu an rak le nuai mai thina ni atopa pulai chu lo thowin laltrin khain arin le in hnuai vel chu aron ena miron muang ti ka hlo wangin anin ban thlop zain kaloding tlat mai min mulawani ang chu engma box si lo tia phun nu chungin in chunga chuna lut le ta ni in chung chu alut vel ta mo tia ar ho chu ka khoi le ta an ai le ta chu maya chu ta zet chuan pulai thinrim chuan mullain arin bangte chu awari wak maya keipo kanin lama ka chuk thlata ni atu jing ka tho chuan kamu mangkha ataka ane mawangin enge an soi reng tin jing thingpui in chuan lamin anina chuan ka hanleng chhota ni in nei tupa chuan te hian alo soi ngal bor mai ni zan kan ar ho han aina sajia chu bangte ka beng waka ka ben chung chi an ria relo te a an ai le chu thina rule mo sangare mo anomani angka tia laltrin nen kan en chian point engma ka musilo atopa ka beidongin arin bangka warita wak maya chuta tang chuan an ai po chu are chawalom ka buak thoma in harve hian lo mo alo tia karil ru chuan keima ka nireng sia ti chungin makati em maya muma kan thil ti le kan mu ho hi kan tharawin a mu le a thil ti ani don hi tin ka ngai tua pha ta ni mua ka ole na se kumsang zakwa somli pariat thalai mars tha chonhulam lo hal ni ania tlongkam thanglam hor tokia kan ni tin dan pa ngai no pang ho tuya kan chengani upa wanal lo ma ser huan kai luipui kor sir kila liteng sol liar bual in chung zaw zong tiata hlim takatui kan chen lai chuan kan thian pa lal mu ka chuan li thuk lai monga ole lo bok chu thing tume motin pom chua tuma azukwa chu ole chuan alo du lo na samaya mu ka ke ya adung zong in lo hapa a thing deuh nok mi ngei turani a kere ka tang chuan amal pui thlengin apem thlu maya ole chuan a thla le maya mu ka chu tui chunga aron hai chuak theya waw kamlama pana a the chu a chuak na sa hle maya tui chu a sen phut thei hialani chuti lai chuan ke chu li thuk lai sira lungpui kowa tui zak thlenga da in kauma luipui lam dep waw kama mu ka chu kan zon chuaka wanal dola tuna tui kwala kan zinga rualu ber chuan a zaka kwa keina kaiza kadoma no pang ho mai kan ya wang chuan kan chi ai zawa ate deuh ho phei chuan thingei tur an ngai wangin an trawak hloma kanin ngai tua phim deuh nuwa chuan liam tuar chu kanzar boi lo thain ka hreta ni a chon hun hnuai
ase thler ve ka wang chuan kut pha tia zat tur a bun chu a wai duai maya amal pui lai vela a ngawluna ni ngei tur hi patling ko zung pui thol na han tur hian a ko tuk mai bok zung tang pilin a kom thei ani chulai chu na ti lai ber po chu ni tlangwal som vela chuna pem chu ain vela a chon bun wai duai mai kha adam ma jok ringin chempui a hle mai atuma ka oi talowa thingei tura an dani zana chuan tlangwal hobin an ria pui hloma zinga chuan damdo in kal harota ma se a thina ti hlamai mai turan ngai awangin an ngoi san maya zana amumang a han soi hnuwa chuan than ti ta ni awu tlangwal ten longlengin sairang damdo ina an tlan pui tawat maya sairanga chuan sipai doctor khwala halo oma trio vut kai te chu silfaya a khoi ngal bor maya van nei thak takin ponem em po om lovin zoi na dam ta zelani ole tom na kha liteng solania alian lova a thulu tu bok heklo lui kai hun lai takania ni tin zantina in bol na le tui choina mun lun takha nia ole alo om mai kha abul ve lui pui chu dai bul tui po khop thleng ve lekania zana wak velin chulai tui thu deuh hlek lai chu alo bel ve ni ngei turani kha tianga mi pui alo thlen khom atang khan an veng ta ngala lui pui ne na ain zom na lai chu ma win an hung phuya tlailama chuan ole chuan tui chunga a hmui ron tilorin tho karon la chu tlangwal ngura tu hnuwa tui kola omta pungura chuan alo kapa ma se a fulawani ang chu apil le thuaya are le tawang mai tlaiwarin an venga lui kama mei pui an chem tlaiwara atu ka chuan sipai chutri tlangwal laia bomvom puwa grenade pakhatin tlangwal somana boma ma se zana khan alo rel ru bo man ani ome mozui tura om talowani kapo damlai tha bai ramuani he thil hi aizola ka omlai kumsak ni som pakhata tanga sak ni som panga inkara ka thil tonania amak ba ka hlawngoi chang po kanga angreng viau thinani kumsak ni som pakhat khan aizola hian chung ko har satna wangin kan khopa a ming hi chu soitalo maila chumi te na chuan kaumani kaum chan hi zirna wanglam ni lovin chung ko har satna wanga om kania ka omna te chung kwa hi an hausa hle maya an chung kwa hi chung ko honglu tukan ni lowa chung ko member hi pathum an niya no ber hi athi toni mi pahlang pathum an oma meichia neilo na chuan an duat po min duat hle maya an chung ko member ang mai hian min entry na she om berero anin renlu tu kha ani ber mai an hausa viau na in thil kan hui deuh po anei phal ngai haulowa an pa ber hi pain wong fel le ui kom tak ang chi kha nia a fim khurin a hlau thong ma thin le maya a papa te pahni po apa ang deuh chi a hian nia an hausak dan ngai toin an phok khat ve hle mai an inaka zuk om tir tang hian room san min pe ngala kaponen chuan kan room chu ain thenom chi ange keini pahni hi in chunga kan muwa kapu fa tero in noi an muthong lo hi ahun taka ka muji a thina han khot lai le han ma deu po om ngai lem nowa chuna chuan na thokin an chuak vek zela keima chuan in chu ka ngak mai thina ni chum khat chu choma dar som pakhat vel ani ta ome in chung ti phai tur chuan in chung lama chuan ka chawa kapu room no in hong reng chu ka han mutani kapu hian room hi achua sandon reng hian current hi au ba ka tala te hian room hi akal nge thina kapu chu akal chuak nge ka hriata wangin room kongka lovin kal lo le a room light in on reng mai ka mo chuan mak chu ka ti hle maya ma se ka hriat lo hlan chuan alo ho ni ang chu tin ngai that lo na em po ka nei san lawa
magdo mai hian tlaya chuan kapu chu aron hoa karil ru te te chuan chhuna kapu room lo in hong reng mai chu misual chet na ni karing taviau mai keima chu minring hlen masa berdona chu wang chuan ka hlau thong hle maya kapu chu in chung lama chuna chawa minran aw thuai dona ka hriata wangin chuan nam tur te chu ka ngai tu ani magdo main mi chu aron aw hau lova chuti lai mek chuan kapuin arum kongka a hongri chu ka hreta ni chu makati rualin kalom hle thunga zana lo nia tv ka ena wang chuan kaming rei angreng viau mai zandar som pakhat vela chuan karum lampan chuan ka chawa kapu room ka kalpel don lai tak chuan kapu chuan miran awa chhun lama lo thona na sa takka nei sa nen kapu chuan rilu chhia pu ni karinga kading renga che than lak mai na chang po ka hrelowa kalnge fuanga kallo ti vel ka ngai tu lai chuan kapu chuan miran aw le ta ka hlau ema wang chuan eng po huamin kapu roma chuan kalu ta top mai ma se awa han mak tak kapu reng reng chu alo omlo ain khom bang ala holwani ti hria tak chuan amutna ama nge na a thlevel chuan lai ei omlo chu awmang thlap chuan alo lo omani a chapal khum kianga uluk taka da po chu tha takin ala oma ka hlau ema wang chuan rang takin kapu room chu ka chhuwa santa ni karuma chuan kain kal khum ngala rizai chuan kain lukhup ngal than mai hlau takani kain lukhu lai mek chuan kapu room lama tang chuan thom chu aron oma rizai chu chete ka keu kawa karizai keu kawa ka ba en chuan kapu ngei mai chuan kan room in dai dan na ventilation chuata tanga fit som ve lai sang tang tur chuan min lo bi reng mai ka wa han lau take chutia chi ai taka ka om lai chuan kapu ron hong thom chu ka hreta ni magdo mai hian kapu chuan arum kongka nge mai chu aron hong le tamai ni chu ka wa han lau take chutia chi ai taka ka om lai chuan kapu ron ho thom chu ka hreta magdo mai hian kapu chuan arum kongka nge mai chu aron hong le tamai ni chu ka wa han lau take ka awaka kapu chu karum lama chuna ron kal ngal ka che thei ta ni kapu nge mai chuan ron awa kongka po chu ahongam mai lowa ma se afa te o ka hriata ka chuan kongka chu ka hong thuaya kapu chuan thilom zia chu min zot ngala ka thil mule ton te chu ka hrila kapu aya chuan midang ka mang thunga ma se heta tang hian kapu chuan mi po abengai ta haulo tun hnuwa a chan ni oma ka hriat tak chu an mani ina ram huai ka hmu wang kha ni ta in ka hria ni sahualna a thian pa ka pal tuna ka thuran soi tur hi tun ma dewa kan khuwa thil thleng ania ti palwang liau liau thleng ania wangin miril ru ti na theina ania zia lo to patan ka uido box sia chu wangin mihring hming le khoming ang chi hi chu karon ti dang lam mayange kan kholal hi a huai nge fing ni doni kan khuwa hi ate ta in ram hi kan nei zaw hle maya sa po antam ve veu thina li le lama khopui kar che om kan nia khopui kar che om na na chuan manrua po kan khomil puya chuan kan nei thawe hle maya kan khuwa hian sahual hi kan uar hle thina ni kan hriat phak china po inring ni tin sa hi kan hual mai thina silai nei howin an lo changa naupang le puitling silai nei velem lo ten kan hual mai thina kala hriat reng chu tum khat chu puboyan amu manga chezuma sangala muwa kan zu khuala kan hlo cham chiang khop mai ma se engtika tang khan nge hun rei po ala liam lawang tia khan engtin tin mo sahual hi kan sim ta dai mai ni lelam kong zong tak chuan alung len thla khop mai kan thu pu ya lu taila kapuina min hril dan hian kan da le top mai nge kum sang ni pahni kum kha niya march thalai holania soimoya pa chul phang chuan kum masalam kan kho chul buk zawrama chuan sanghal rual khata mu thua soya
a soi dan taka phei chuan pasari vel lai an ni chu thu an riat chuan kan khuaram wak mi te chuan hual ngei chu an tuma soimoi pain an pan lama soi mangin pihmuak ki chul si an pan nge an ring ani an phur viau nge nge a chu tiang nga khan sa hual tur chu om ta ka chuan in tin atangin pakhat an chuak emaw ti mai tur hian sa hual tum chu an tam hle maya dar som bor vela chuan buk zauram pihmuak ki chul lam chu an pan ta hlomani pihmuak ki chul chhakdawa chuan an chawl khomuanga chuta achang tur ho chuan pihmuak ki chul chu helin pihmuak ki chul monglam chu an pana tuibur hmuam da thum vel an nga nuwa chuan a hual chuak tu te chu pakhate te a insem darin an chuk hual ta ni a chul a bon bok nen kal chu a har hle maya awreng chu angai bok si nen a hre om vewani ome puthang fala kan khopatlom ngai le hoi hom chuan a silai chu a thian pa mangaya chu hoin mangaya chu a chan tira ama chu hual chuak a tang thung haram wachal na chuan chu tiang chul pik chu a su thiam deuh nge ni don ni a thian te ai chuan a kalfal hlea a kaltak zela chuan se chu thlengin sangal hnu thar tak tak le an ek la thar lam tak tak a hmu chuan an hno tling nge ring la phur hle mai ni hual chuaka la tangai lo haram wachal na chuan chulbon pik hnuya chuan sa hnu chu alo chuiril ru ni ngei turani van duai thak deuh mai chu tia a hnu a chui chu a ham hai nge ni don ni aw lem no chuan him hnuya chuan a duk pur maya a hun a thleng ve hrim nge ni don sala changai reng lo a voi khatna na chang ve hrim avoi khatna na chang ve hrim se tia du sak taka asilaya pek pahmangaya ma tak mai chuan a chui chuak ta ni mangaya la chuan chu tianga a hma luka tlang sam lo ron chelai lai chu sa ni nge ringin a phur viau mai bok nim kara a phezeu chu hmuwa thom dang eng ma a chualo nen sa ni ringin a kan bo hlau lutuk chuan nim chedat dat chu a kap ta puk maya thomeng ma a chualo wangin a kap hlum nge angain a hlim viau rengani a hual ho le a chang ho te chu phur takin an tlan khom ngala mangaya a chan huna tanga a chuk hi chuan sa hual ho le a chang ho chu an kim ti toni mangaya a chan huna tanga a chuk hi chuan sa hual ho le a chang ho chu an kim ti toni pamangaya chuan a kana lam chu an ko ka phur tak chuan an tlan chho ngala ma se a mun an han thlen chuan an rin ang chu alo ni hau lo mai an khopatlom ngai le ram bachal puthang fala a oma mpuilu na kopuk chunga alo thireng chu an han mutani apoi chu an wa han ti wong take then khatin mange chu an kam khata ma se omzia reng chu anei silo puthang fala ruang chu hlanga dain kholama chuan an zon hotani zan khatlu menin atu ka chuan an phum ta puthang fala ruang an phum jana hian khohar in riak howin thilmak deuh mai an tonga an soi mangin zandar som pakhat bor vela in hnuaya sahuk thom an hria voi khat mai po ni lovin voi ni thum la yan hria ni khohar in riak zinga walu deuh ta chuan puthang wala thlain miron tloni chu an ti maya fia po an phal lem lowa ma se reilawa chu sa chu in hnuai tangin a ron chuak chhowa a thom po an hrebek ani ome kot aron chuan kai chuan pona anui da buanga chuan aba wak maya uinen chuan thanmual lampanin anin zui liam pheita ni jing khuwa war chuan in riak zinga no pang deuh te chuan in hnuai lam chu an zuk ena heta hian thilmak deuh men zuk mu in hnuaya chuan mupui mal hi alo om reng maya a hmutu te soi mangin thisen alo kaya fangmir hian an lo bom lai ani ome fin fiana chu omchi alo ma se puthang fala mangayana akana silai mu nge kha ani arin om viau mai pufala athia tanga thakha chu vel khan makdo main mangaya ram kal hian sajalian zet mai hi a muji maya a soi mangina mi chu
sajamit pa ngai ni lovin mishing mit nge ni e hatia puthang phala to sual dan le athla chua kol vel dan hi a hlo om veu lo nai na makve khop mai pati ti thiam deuh le zel din thiam deuh te chuan san hol ni khan he saza nen hian anin muanga he saza hi lasi te sachuama nianga an ka nge dona wangin saza aya puthang phala hi an kaltira niang an tia he ro zel din ti ti mai ania mishing thachuak hi ka hreve nual towa a hmu po ka hmu ve to ni ma se saza anga inlare ro hi chu voi khatte ma kala hmulowa ka hmulo ba ka an soi thom thangwa po kala hrengai lo hrim hrimani ka thlam hnuaya trapri ka hre thin kum sang ni som pahni kum kha nia bu seng ma dewani hemi kum hian kan khuwa chuan se en ram kan neya se en ram pia chia tuibo ram hi kum masa kan nei bok boron voi chho chuan vate kowa vate hola chuan kum masa kan chul chul pik chu omnan takan manga hemi kum hian akhonot hian vate veng hian kan buai hi ani ringot mai jing khowa lima tangin bu hi anron be thina wangin zanriakin kan veng chot maya na ha thak tak ni lo ma se in thla dai ro angai theilo khop mai keini chung po hian vate hi kan nga hle maya waw deng alo nei kani bok nen kho en chung hi chuan bu hi kan veng tok mai thina chung khat chu tailam dali bor vel ani to ome thama tanga lang thelo rom lama vate chu kawum thoka kalet le nuwa chuan kan tham chunga meche pakhat man lai kan pi le pu te hun laya meichia in cheidana in chei thama lo te chu ka han mutani a in cheidan chu makati ba ka aron lan ngot dan chu makati dewa wangin po mai lo chuan sontlung bu thalai tang chuan ka en thlatani enge ti tak chu ka zuk mu thei chi alo na in a che zia ero ampuai vio ni ti cho hriat thei ani magdok mai hian chu tianga thlam chunga ate lai chuan mo zui tur omlo chuan a bo ta dei mai rei fe ka ngai chan hnuwa po thome mo amai mo ka hmu tak lewa chuan thlam lama chuan ka chuk ta ni ache buaina samai nen a hnu ma engemaw tal chu hmu in bei sein ka man mo viau renga ma se magdok main thlam ka zuk thlen chuan engkim mai chu thlam ka chua san dona ka da danang thlap chuan alo omani ka hmu suala ni anga tin ngai that lo na em po ka nei zui lem lowa zan alo nia zinga tho ma ngai don nen kamu ma angreng hle maya tui taka kamut lai chuan notling lung chetaka han trapri hi ka hreta ni kameng hal thuaya ma se thom chu are zui mak mai le kamu mang mai ni chu karinga ngai thazan lo chuan kamu le ta ni ma se kaluin kalukham adek man tro kang ti vela chuan trapri chu ka hrele ta lung che si in sum tak chunga trap niin ka hre bera kalai chu lain thlam le vel chu ka chhun kola ma se engma amu ka nei lova thlam chunga kalu le hnuwa chuan trap thom chu thlam hnuai lama tanga aron chuak chu ni ti ka hreta ni thlam nam thla ka chuan ka boka thlam hnuai chu ka chhun nga la engma chu zup hmu chu ka nei lo na in omero anom ti hria tak hian engemaw rimna deuh mai hi ka hria ma se engma ka hmu tak si lowa chuan ngai thazan lo chuan kamu le ta ni muthil chu wanara angvel ania hemizan hian chin khatma ka ching zui to lovani jing kholo wa chuan thlam hnuaya chuan ka chuka thlam hnuaya saphu ko hlui to taka chuan engemaw zonga om ti hria tak hian alo bel hun mai le vate lampo chu ka ngai sak theilowa thlam kan saklaya tu thul kan ria lian vak lo le bong tu thlo hruiri nana ka ken lu chu kala luka kalai ngala fit thum vel bor kalai chuan thilrim na zat mai hiron chuaka kalai zela chama don kan lei ta ka chuan mishing ru ni ngei tur hi alo om treu mai ni chu mak chu ka ba han ti take thilom zia chu ka hre thiam nga la ka hriat thei china kan khuan mi bo kan nei om ka hriat lo wangin kan khomi ru ani lo ti chu ka hria
ru po chu la chuak lovin akwa chuan ka chhil nan ta tok mai ni hetianga ka ti hnuah hi chuan thomi mo kami hmu nu emaw po kha ka hriain ka hmu zui le to hau lovani van bi ka sakei na che ziak tu indi ke zar zo liana kum sang kha zakwa songa pani vok niak zon tha chawmalamania hemi kum hi kum dang zonga in ruwa tui atame moti mai turin chawmir thanoi ruwa thimpui hona tangin leilung chu ahnong chatlak meu lova kum dang anglo takin korte tui lian le leimin thom hriat tur chu om deuh reng mai ni heti lai hian leisen khuwa van bi ka tenu pa chu anlo lama hlo thlowin an riak ta an fanu te pahnih du hnemi le sui pari te chu van bi ka pharnu dar nge ni ten anlo ompui ve maya au pa jok du hnemi chu kum kwa chu apum hlum to nge nge a van bi ka nu pui nu thluai hi hlo thlo chak le taimarum ru ta nia meichhia chuan aram dai ngam tak po ani hial ome chu tianga hlo thlowa an ria pa chuan van bi ka chuan an vaw vela chuan thanga kam thina saku sakhi le sanghal te po awok ve reng reng thina ni nikha chu van bi ka hi athang kam vel turin ipte puine na chuaka anu pui nu thluai ro chu thlama erong bolina boy hle thungani an thlam thlang lam lungvom phak maya hian ram thei hai kung lian zet mai dinga ara bor tuk mai nu thluai erong bola ama chawa thlama aum lai chuan thlam thlanga thei hai zar chu aron cheloi loi mai ma se wawlama thingkung dang chu an che ve hau bok si lo nu thluai makti taka thlam tlai tlana tanga thei hai kung a thlireng lai chuan nidanga ala hmu ngai reng reng lo hau huk chal lian tak mai hian thei hai zar chu aron zo phei zui zui mai akak pui ar khel bora thoin nu thluai chu ngunem emai hian aron thlir ta vung vung mai le chu hau huk chu nidanga po tu main chulai ram vela chuan an la hmu ngai lovani makdeu mai hian hau hukin nu thluai a thlireng lai chuan hau huk mita tang chuan mitui chu aron luang ta zoi zoi mai le nu thluai chuan makatin a hlau ta hian maya en reng ngam lova thlam chunga lu san atum lai chuan hau huk po chu thingza danga chuan awa kwal zut zut mai bok abi bo ta ni nu thluai chu angai chu a thalo hle maya om nuam tak poina om thei lova hau huk om dan ne na me bel thei tur ting hian chu mitlaya apasal van bi ka thangkam zuk vel la chu a thang rei fu mai bok sia khuwa aron hniama ruwa phing phi siaw atla cher cher maya nu thluai chuan a pasal chu thang rei ati to kher mai le atuk chu inrin ni ania wangin beru le changkha chu phur hon thei mai turin empai chunga a khungani khuwa chu alo tlai lam zela a pasal la chu pualenga thangtla an soyang main theme re takhian are wong wong mai sia nu thluai chu angai chu a thata lek lo mai a pasal chuan to sula to kani ngei ringin thimdona ruaya seksil khomin a pasal jong tur chuna chuak ta ni vaw chung alu chau tia arwa asur ngal bur bur maya munle muna po ring taka in biak long long ngai khopin ruwa sur chu abeng chenga leilung chu aminin kongla chu anal hle maya chuwa chapa khuwa chu athim lek lek to ni sia nu thluai chu amang ang tak zet to ni ruwa sur chalu tuk chu a hana a phing phi siaw lek hi ni to ome nu thluai chuan a pasal kalna lam ni arin kham ding lui chu a zo chho zela korkai pakhat a thlen chuan ko panga thang bok hi a chedwal maya a hnuaya aidu hmuna chuan sakei lian zet mai hi a zuang thathur lai chu nu thluai chuan a zuk muta ni he kham ding lui hi thingsai rama tanga ron luang ania furpuya chuan mautol nan po atla khial thina tun hmain thingsai rama mautol lam thanga le toklian te unaw po sakein alo se hlum to nge nge ni nu thluain sakei han muta chu apasal se tu nge ni aring maya apasal po
nungdama mule chu ain be sei to lobani korkai kama chaklama chuan aidu hi atlim chho mur maya aidu kung chu acha zut zut mai thina khuwa tlai to wangin leilung chu thui taka mu thei to lowa kol phe zor zor lai chuan aidu mun chu achele dual dual thina nu thloi chu athabar kher mai korchunga hian thingdol kung ading tlar dual maya annuaya lo mul tro ho chu an tho chuak tual tual maya avel chu ape hun mai bok nen nu thloi chu an chung lai vela chuan apasal chu amu mai aringani ko panga a han lon lai chuan mun phia buka apasal chempui chu achar tanul maya chempui omna pi alam lam thum vela chuan apasal ipui ange mai chu achar le bok lo mun le tukchor chachual rual chu sakeina pasal anuna nu ma ninge angai na chhauta zela sapui nu pherpung te po chu amu chop chil chhauta zel mai ni ko panga alon chua nuwa ko chunga na khar ku ngenga apasal ruang sakein alo thutir nuang mai chu nu thloi chuan aba mutamai ni asul nu landana wan bi ka chu sakein aidu muna ase hlum nuwa arwang chu ko panga nuk chobin na khar kung bula hian alo thutir ni na langa wan bi ka korom chu a thler vek maya aringa se tliak boka athluak khip tumin achi padi ti mai lo chu mel hem na hanei lem lowa wan bi ka kallai chu sakei chuan lo lam bunin anung lama tangina beinin an ngai ani nu thluain chu tianga apasal ruang a han mu phut mai chu a ham hai zawa amanga angkher mai khuala chu una mel hai hun ani chul to sia ani ang meiche om nem thil to tan chuan a om khau luani nu thloi chuan apasal ruang chu a han podona ma se thilol sam tak chu aloni haulo mai thuilo te han kalpuya sakei chuan aron zui ve tatlat maya nu thloi chuan thian pa zangayo zangai ti pain tlemina pasal ruang chu thlam lam chu apan pui zela thlam thanga tui khur hmuna te chuan sakei chuan nu thloi pasal thisen far te chu aron liak fai zela achang chuan aron le khaltum ni om tak hian thang buk te hi aron ton ri sun sun thina ni nu thloi po chuan lo soi hlei thei lovin ha takin apasal van bi ka ruang chu thlama apo thleng ta zak maya apasal ruang thlama zal nuwa chuan thlam bang te chu sakei chuan aron nek puar zut zut thina thlam hnuaya thisen far aliak ri lup thom te po nu thloi chuan thlam chhunga tangna hre thei vekani zana chuan ruwa chu asur le chi maya ruwa sur lai chuan thlam ban chu sakein aron nok che dual dual thina nu thloi chuan chempui hum chungin apasal zabi ka ruang chu aven tlata wangin sakei po chuan huai sar takin aron chu ngam lowani jinglam thlengin sakei chuan thlam chu avel thut thut renga thlam leika te hian awi pathut le lur thina jingwar lam alo hnai chuan sakei po chuan nu thloi le apasal zabi ka ruang po chu akal bo san ve ta ni khualo war chianga nu thloi chu achawin arim tong khong lutuk chu chet po che hlei thei lowa amit khur te hi zan khathil thua atla vek manani khowa ruala khuwa tanga lo chuak niar duma chuan nu thloi thlam chu aron thleng ma sabera ani chuan khuwa thilom dan zong zong zual kobin nu huai sen nu thloi le apasal sakei se hlum van bi ka ruang chu an zon ho ta ni